Rajendra Aram hi India mar saklama lo nei tu kho sakhar savetak ania tichuan lekhazir sang lem lo a sumna hrimhrim po nei manglo ani chungin a chung tele a then khoveng te ta na chun a mingil nei tak mai pa fel tak thinnem tak ania tichuan chutianga anvenga then khate na mir theite an ne chia zia te a muin aril ru te na thei em ya a thin lunga hianin nge harsan tam tak nei thina chutianga mi te na mir thei an ne chia thina wang chuanin Rajendra Rama chuanin a thian te pakuan nen chutiang do dal pol chu andina chutiang chu a ji om deuh theinan tin chutiang nga do dal pol chu thian te pakuan nen andin ta ti chuan chutianga an pol chu an lo thang lian ta an thang lian zela an ron chen na deuh tial ti chuan an khuwa chutianga misual deuh lek po mi tha te mi ti hlum te pon nei thina chutianga ni wang chuan Rajendra Rama le a thian te ho chu police ho in khuwa hen an zong deuh renga ti chuan ina pon om ngam lowa ram hnuaya a thian te ho nen chuan khosa thina anu pui le fanau te ron hmudu pon ram hnuai tangin zana zan laya anu pui le fanau te ron hmuturin aron kal chuak thina ti chuan zana bok khawan mai na hole thina khati khanin anu pui le fanau te ron hmu thina ni khachu Rajendra Rama chuanin an khuwa thingtlang khopa khata hianin in khom nan huai hot ti hria ti chuan thian te nen an ngai tua chutianga in khom nan huai hot ti en hria chuanin en thla thli thla enge an soi enge thil thangen ti thil thalo tia va thetur khanin Rajendra Rama chuanin kal ngei thai na hria ti chuan ni khachu chumi khuwa Pathian thu in khom nan huai hot na chuan Rajendra Rama chu avakalta ti chuan an in khom na chuan ava thua hnung tlar bera ava thua an khom na pastor thu soi chalo ngai thariawa a Rajendra Rama chu ngai dan chuanin heng ho hianin tuna ma India ram dang mi ten India mi te ho sa khodang boya siam India ram mi te sa khodang boyan siam kan tuna siam len tuman yang tin Rajendra Rama chuan angai dana khanin anai ta ti chuanin ai vak lawa thut nu chuanin a thian te hnen lampang panin ram hnuya chuan a chuk thalea ti chuan thian te hnen a chuan va soya chutiang an in khom na hoi hoti chutiang kan kai mani mi ho sa khodang boya min ti luan tuma thil thalawan tin yang tin na thian te chu hril ta ti chuan thian te ho ne chuan an ngai tua chutiang ani chuanin kan ti buai nge kan va ti fel nge ngai don ni chu tin zan kha chu thian theu ne chuan chumi an pa chumi in khom na an bo sei na chuan in a thian theu ne chuan vakala an in khom lai tak chuan an pulpin ma a thian theu ne chuan in an vadinga an vaman ngala heng ho man ro ram hnuaya kan throi nga lang tin Rajendra Rama chu aw vak me ti chuan chu tianga an vati boy lai tak chuan pastor pa chuan in Rajendra Rama chu amit taka hian ena unau pa eng thil sual nge kan thil ti hi han threver phot te ka thu soi hi khongai takin min ngai thlak sak phot la chumi hnuwa ka thu soi hi ngai theilo ni chuan in idu da ni min mar nga min ti don ne ti in onem takin Rajendra Rama chu an pastor pa chuan lo changa ti chuan Rajendra Rama chu a thinlunga khanin an pastor pana athu chu tia onem takalo ti chu a thinlunga ha thok em ya aril ru lo nem ngala eng thu nge male min hril tumale tin angai tua ne ani chuanin ka haude ka chu ti ranga kan ngai thachin ve teng tin thutluk na siama chuan pastor pa thu soi chu an ngai thlave a thian te chu hon tir nu an ngai thlave pastor chuan kan sualna te wanga thi turi isu chu he khovela hian lo kala kan ma de uloka eng ti khuna emo chuan a local lenga ami te chu wana min hroi don ni ti a hrila Rajendra Rama chuan chutiang thu chu a tui pui ta viau maya pastor thu soi angai thlak zel lai chuan in khom na ti boi le ti to lampang chu hnai to lo hle a tun ma de uloka thil rap thlak tak alo ti te chu angai tua zui ta wanga a thin lung chung chu alo dang lamta a chiale tharian na film tak chuan chiang takin thu a soi ni hian a hria in khom nan ban hnu chuan Rajendra Rama chu a thian te hnen lama ram hnuaya
chuk thale a ti chuan angai azala khana ngai tua eng tin nge heng thil zong zong mi tual thana tele thil thi kalo ti thai o tin angai tua ama nge ain nu lu na sual khur thuk tak atanga mani in ti suak thai to lo angin ain ngai hiala ti chuan zing taka thawa zing taka thawa ain chai mal mala pastor omna hnen angai lampan chuanin a chuak ta hal wanga ti chuan pastorin kongka nan hon chuanin arin lo dek mai ram hnuai tanga misual an ma that turon kal ni om taka a hriat chu a thla phang deuhin kongka lo honga ni ma sela pastor chuanin odam dia hianin lo lu ro lo leng lu ro ti lo changa ti chuan rajen dara ma chuanin pastor hena chuanin in pola lo tel ka du ve a in pol zinga lo tel ve hi ka du a in pathian chuan min pom ve thayangem le ti in azoda pastor chu hlim takin a phur ta hle maya rajen raram hena chuanin du te reng mai ani chuan mani sual thupa choya a hne na local du piang hi a pom zel thia ni ti in a hrin hala an pani chuan an ti du na tong tai na an hlana pathian hmangai na ni eng chuan rajen ra thinlung vur anga sak chu ati tuya mithar alo ni ta ti in hrian na anei ta ni rajen ra ma chuan pastor chenna chuasan chia mai chu an veng ho chuanin rajen ra ma chuanin pastor chu that nge yang ai chunga lu hno se tin an lo thlir thupa rajen ra ma chuak chia kha an veng ho chuanin pastor in chuan valut ngala ti pastor chu thi nge dam nge tin an va en pastor chuan ka thi lo a thi jok chu rajen ra ma kha lom tuna in hu kha rajen ra ma kha ni to lo rajen ra ma thara ni to pathiana mi thara lo ni ta ti in hlim takin pastor chuan lo chang ani rajen ra ma chuan pastor ne bible zirna an nei zui ta zela azir tam pau le sa khuwa hian mi te chu boya asiam lam a hoi tir lo ti hrechiang ta le a zalen na du tu an ni zok ani ti alo hret ta zela chuta tang ri vak lawa chuan pastorin an ve an khuwa chuanin baptisma channa abu saita ti chuan mi som thum pa kuate ne rajen ra chu baptisma chang turia in hlan ve a anu pui te po atel ngal nge a ma se baptisma chan ma lokin rajen ra ma chu khopui khachunga om ti police ten hria chuanin an ran huala rajen ra ma chu ron man ngal ron man an tuma ron man ta ngala ti chuan an baptisma po changman lo changman lo chuan ron mana an hroi bo ma te rajen ra ma chuanin karon chuale hun chuan he mun nge a hianin baptisma chang turin karon kal leng tin an khomi pui te le pastor pa chu ti ama ti chuan rajen ra ma chu an hroi bo ta ngala ti chuan rajen ra ma chu tharuk chung atang zoin lugina tang chuan ron chuaka chu mun nge ya an pastor omna an khuwa mun nge ya chuanin baptisma chang tur chuan ron let le ngala chuan baptisma chu changa kan hlim takin oma engwanga tharuk chung chau tange ti hi ma ponin hrebik lawa pathian ha tho an yang tin ain angai bokani tun thleng atan tharuk chung chau atan chan hi rajen ra ma pon la hre chuang lo ni rajen ra ma chu lei evangelist atanga tuna chuanin ral thuam le hriamhrei chelek to lovin bible chu aral baina bera amang ta zoka tun hmalama mi te lo ti lo tual te lo thana le mi te lo ti re thaina hmuna khan tuna hian rong bolin aw me kani pathianin anu thlak danglam sak pathianin anun hi athak dang lam sak chiang hle ani khati song kha tin jinga rong bola chanchin ngai thlak de lalpan ga zawai tamal mi som sak rasa